Tuikuk Thufing Episode 1 Pakhatna Lockdown laiin kholaya leng rawh mihring an tlema a hla lo lockdown zoin khung dai rawh mi an tama hripui kai a hla bik pahnina mi puitling lo tur mi chu an no pan laiin an thi thin pathumna in ngai zong in kara mel man sang ei lo ani chuan an mel chedun ve tina ngana mel thati du chuan I thala puite thlang fim khur du su parukna classic ain January wat jok pasarina voina ti tur nak tu ka khek ro tiangai le lo thu thei pariatna chokanei teu hian ril tram mai tur aveng